than tlang la si le pasal tha ai niara bung som paruk na ziak tu omte a fan ai sang chuan a chuan ngam tu ke ilu ka la don ani heti emeral phiera min lo phier tamai hi thi phu e ati khura thangmanga chuan a feizum lam hoin sang chuan a chu aron ve ta them mai le sang chuan a po chuan kut longa in bei ang ngotani don lova fei ki bar chu mang thiam hle don ti po a hra thiam maya fim khur zat hian a chem chu nget taka humin a in ring ve kher mai thangmanga chuan a feizum zat chuan aron chun ta zuka sang chuan a chuan a chemalo satin alo in veng zata thangmanga chuan fei mana lo thiam kher mai le nga la sang chuan a chu a chefu hlei thei ta hlek lo mai thangmanga chuan sang chuan a om le mai zona chuan a fei ki bar chu aron hol le ta zawa sang chuan an lo in venga a chem nen a lo sa tleu zau lai chuan a ke ding lama aron chun le ta zau mai sang chuan a chuan rang zet hian a ke chu a khai ve zawa ma se thangmangan a ke veilam a han pir le ngal zat chu a in veng man talo le chara chuan a thal ta hona thangmanga chuan a han chun le ngal thoya ma se sang chuan a chu lo lum sonin thangmanga fei ki bar riam zet laka chuan a him vele rame a ke veilam ero a thi sera thangmanga chuan sang chuan in pe mai ro ti chuan in un ka zuang ati khura sang chuan a chuan kanun hluta in pedu tok le ka huisena minga yem ni thinglam lal rang chuan a ka ninga ye ti in a ron nor let ve ta a thangmanga chuan a fei mor zum chu ma chuanin sang chuan a chuan anor hlei thei tlat lo mai nai chila tumpon thangmanga chu a person le zau thina thinglam wal rual te chu an hlau thong tran kher mai reife anin bei nu chuan sang chuan a chu a thlan luam to a thangmanga ero a man thiam tak fei ki bar a mang boka chau mel po pulovin ading rana sang chuan a chuan a bei masale ta a thangmanga pon a fei mor bok lo ma chuan le in sang chuan a chu adang le tatlat mai sang chuan a jok chuan mani in veng reng in a bei let man le talawa anin thathen le chi atia ai ner chuan lalpa thangmanga sona fei mora chau hriam nei ania tin tharuma hne haulo chea idu thalin I chinglet thei rengani alo ti sa sang chuan a chuan thil hre chuak ta ni om tak hian anui suka thangmanga po a phur to kher mai sang chuan a chuan a dan ngai te bokin nor tumin a han beile ta a thangmanga chuan a fei mor riam bok chu ma chuanin alo hol kwal le ta zoka sang chuan a chuan nor luin a chem chuan a in veng pa boka thangmangan aron sole chi chu sirlama tol hretin thangmanga fei ki bara tak chuan amalama alo sat ta soka asa na boka thangmanga chuan a fei chu chel nget man lovin adok ngal zoka sang chuan a hnung lama a per tanol mai zo kho pa te chu an lo duala thangmanga po ading ka hau ringota a fei man thiam ber a thlau tak si a chuan chen ngai na om to lovani sang chuan a chuan thangmang ilu ka la don nge itlom don a han ti a thangmang a chungoi rengin a thing thita a sang chuan a chuan ilu lul hle mai mo idu dan chu ni ro se ti in thangmang a thing thi a ngong in do chu fik mok tumin zakau meu na chuk sa ta a rang lu tukin thangmang a chuan sang chuan a ke ni a pom betin a han choi ta lopa chumi rual chuan a bo ngal rok boka sang chuan a chu tu khum lei vot chorin azang thal hola atu khumin leia vuang na lu hai nen avai ruai tamai thangmang a chuan a bo ngal zat boka sang chuan a chu a cheman tatlat lo thangmang a chuan rang lu tukin sang chuan a ngonga chuan a rek ngal chata sang chuan a pon lo chelin thangmang a kut chu phi thlak hi a han tuma ma se alu hai bok nen thare nga nei tameu lo ani bere a khomu te chu fia lo ruwa ya thangmanga pon rang chuan a om dan chu hrethiamin muang mara hne tu ni tum ni om tak hian a ngonga are na chu thlain a kai thowa rang chuan a chu nget lo zet hian ading bului luya thinglam wal te u in lalnen kan in rem siam kha in hrefa kang mo in lala chak lo ani chuan
zo kho thu nuaya omin chia enjoy zia to tu rani ang kan ti kha hei in mu mo in lal rang chuana hi ti in han beng hal soka rang chuana chu pai khut khuta thangmanga chuan a chip sama thamin voinga zet a han beng le ta sok soka ma se avan tuina thleng tatlat mai rang chuana a ben na lama rang chuana chu alo har pha tel zok chu ni in voinga ben zo meu chuan rang chuana lu hai meng a ruai a chu fia zet hian aron meng le ta thangmanga chuan rang chuana ke a chela phi thluk le tuma akun chia chu rang chuana chuan ataya ku chatin a han choi talopa dim leklovin leichara chuan lu leivit zong in a han so phun zet zong zo kholal thangmanga lu ke ri chu ari ropa a ngong zong zong chu a ko ki kara a so lut vek hiala thinglam walte chu lomin an auta ruya lal rang chuana chu leika puya dingin a hoi kual vela ain sual lo na rei ta bok nen a ha kher mai ala thoko koka zo khomi puite u tu na china thinglam khoper in ni to e thinglam lal hne na chia in choi tong thinglam thun huaya in om tong in lal thar tur chu pasal tha chal hli ra niang ka thu soi khapom lo in omani chuan tu na lo chu kula kan soi fel nga lang ti in an om dan tur a soi nga la lal in bul in pakhata tang hian pa pakhat palian lam a mel en reng reng po a to khirve tak tur hi alo chu ka lal rang chuan a ma a tuala chuan dingin lalpa ke hi pasal tha khuang lu ta pasal tha soi lu ta naw ka ni e kele ka u soi lu ta te hi akula ta ya zo khota na thei top lo chuat thin te kan ni ma se zo kholal thangma nga le a thui suai te kha an pam ham em a aki pa ko in ka zui du ta lova lalatan chuan ke hi ka om ai berin ka in riani aron ti tatla mai rang chuan a chuan ka soi to chu ti danglam the ani love alo ti ve tlata khuang lu ta chuan he zo khua hi ka thu hnuaya om don lo ani chuan kanuni lak ma saka ngai don ani chu ti in a chem chu avai vilik ta zau zawa rang chuan a po chuan idua thu le alo ti ve mai boka khuang lu ta chuan tungai lo chu don chau ti in a au treng hal chura rang zetin ai hniara aron dok chuak zoka khuang lu ta chu ron sat ngal ta sok mai khuang lu ta chuan a chemin alo in veng ve zata an chemin khak chu atrek chuaya ai hniara chuan chutia asa zot pa chuan khuang lu ta ke chu a phet ta zawa lal tuala chuan a thal ta hon mai pasal tha tholamin ron beile te le atia khuang lu ta churang zeta thovin nang nau pang ma hian ka tluk hlen tui ringa monile khao keima khuang lu ta ti inaron sat ve ta soka ai hniara chuan rang zeta lo in dangin khuang lu ta chem chu alo khak per zela chumi pa chuan khuang lu ta oma a han tlo ngal soka khuang lu ta chu a thal le ta hon mai a thin rim to kher maya rang ta ka thovin ai hniara chu aron beile ngal zota ai hniara chu lo vir zokin akun hniam zawa adin chuale meu chuan khuang lu ta chu atluvial ngala angal bung chu adom vong mai rang chuan a chuan midang ka thu zom lo turin la omem a han ti fiak le thaka an ngoi ta thiepa rang chuan a bok chuan zo kho pa tur te po lal chal hliran adu du aruat to don ane soiselin omani chuan thinglam kholal rang chuan a in ma chonang a han ti zom le zata zo khomi puite chu an ngoi thiepa an mela chuan lungai na a in lom rung na riau om tlat hian a riat theya an lal thangma nga kha an lo hne to viu te po aniange thinglam wal rol te chu zo khuwa chuan zan khat an riaka atu khuan te vika zo kho chu sanin tuklo kholam panin anin chhir chuak le ta a chol lowat luang taka an kal zelani chuan nili ni tlaya tuklo khuwa chu an thleng thei don ani luang takani ni an kal hnu ani thum ni tlai lama chuan ngodur khup hi an luta an kal zela walu pa te le pasal tha te chuan khuwa chuanin an han thlir wanga kalta zel poni se khothim ma in ngo an chu san man don lo awangin ngolai taka chuan riabuk an sualta a chulai ngo chu siang tling khoramani a ma se siang tling atang pon ni khatkal zen zo na hla ani
riang tling khomi te salak na berania sanu po chiar dupa zanria me tur chu lung phan om lo kher mai ma se ango om dan chu amide adang zar maya avot vura arima thiang lovin athang hur le ngala mun ro deuh zongin riabuk an sualta a tlangwalte an chevat vata ralbe tur chuak mirama khosa an ni boka ralveng in da thlapin zanri ai khama chuan lai zeta ta rang an ta ne na an hlia mei pui chu nung puakin an thut hual thapa chutianga ta rang hlai deuh dewa mei pui an tun hlia chuan mun hla deuh tangpon an mei pui che eng an ron mu thei don lo ani an buk sualna atanga fing khat vel zeta hla chimle mar chakle thlanga te pathum te in ralveng an om far boka ral run tur ngang an ni boka an fim khur kher mai leng not ar khuan hun om vela chuan silai puak ri thang khok rui hian reta a beng tunin an ngai thauluk kher mai voithum zetari le ta a silai ri a hlat dana chuan ralveng te an ni lo ti rema se thingthria om nami ani lo ti an hrethiam ngal veka silai ring na lam la chu an lakal le zel na tur tuklo kholam alo ni le zel bok nen rang chuan chuan a pasal tha ten han fia se adu ta a ai nera le ai ranga chu phur mel zat hian an tho ngal vaka an silai le thalngul akin chemtum nen mai cherkeng lovin an kal ngal nala ngodur khup nuaya thim cha zeta chuan fing thum om vel zet an kal hnu in silai puang ridur hi an hrele ta a chumi zo chuan mani hming chala aw lo ri hi an hrele ta boka tlema an kal hnai le deuh hnu chuan ai nera chu ding tetin a han ngai thlale ta wanga keima hriang tlang kho pasal tha pa khu pakaninga ye malbe min ngam lo ani pon in ngam kangame tiri hi a hreta a man mo tak fim khur le thom dim tak si hian thim zinga kong dap chopin an kal le ta a an ma mautluk thum om vela hla a hian mein atien bo ruak eng pum le mei si trek che hi an muta a tlema an hnai le hnu chuan ruam hi alo oma chu ruama chuan buk pakhat lian vak lo hi awma buk tuala chuan sarep na tur ni om takin mei an lo chepa mi pakhat pian dik zai hian chemtum humin avilik zawa anhunga chuan mei che pakhat hi hlau thlabar ti hriat tak hian ading kur zoya an ma chuan patling paruk zat hian chem hum thevin an lo nai hriawa ai nera le ai ranga te chuan an thil mu chu an en renga mei chelam chu pui don se adik lo zok an lo ni reng theya atam lam chu pui ngai lo an ni a an thubul bal eng ma hrelo an ni boxi an chevel chuan lo thlir ta ringota nakina chuan ni china au tu o ngei mai khan lo hnai to su in lo hnai le ni chuan in thiang ati cher mai mi paruk zinga amma saberakal patok tak poisak nei lo mel zat chuan i thei chuan han chela ti nia ka me chia kha humi tum chung chuan nang poni tur ve ang lo kiang la engtin ma kan ti lowang che atilet ve khura maltan jok chuan phun cheu riang tlang kho pasal tha pa khu pakani kati khamo he nu la hian ti suala nei lo ve in lalfa pa chuan a pu hming chemai mai ani alo ti ve le tlat mai phun cheu chuan pa khu lo in rol lo mai ro lal thu pe kani khanu kha kan man nge yanga yani atile a pa khu pa chuan ka thian phun cheu ila ka in je pa wangin mingai dam hramla ma se i chiale thahriat na ka mangla thudi ki hremayang minor luisu thudi ka kian san ngai lowang alo ti vele cher mai ai nera le ai ranga te chuan in rol na mi a ngai lovin an la en renga me chia chu lo tong chu ve in pasal tha phun cheu in lalfa pa khan do tin min pu ani minei tumin mi thlem bang lova kadu lo wangin mi ti mual phawa voi duai lo mi wawa ma se pasal tha pa khu panen kan lo in mel du tlat si awangin ka phat san thei lova asoi ang takin mi pu ming cheta ani in lalfa pa tlang liana kha voi te khat ma mit mei ka mu ngai lova ka puan mor po ala de khek lo alo ti ve saka phun che wa chuan nula i thu soi chu adik lo fin fian na tur eng ma om lo lal thu pe ka lo kal kan ni a
kan ti tur chu kan khotuk lowa hruai ho chahi ani pakhup ilo in thiar fi hlim lo ani chuan nangpo kan ma te lang che ati ta cher mai siang tling kho pasal tha pakhup chun in du chu han ti ula kadu kalo ti venge angam fa chu ron hnai ro ti na chem chu in ring ran hian a hum ru ve sawa pasal tha ai hrang chun ai niar anin bei tak don ta avani mel ve an thukal manga kha chuan nulai khu adikin karing tlan mai tite khu tingota en liam mai chu harsa ka ti deu tlan mai atia ai niar chun nilove ingak le lok teng nulai te khu dikjok angin lang ma se an diklo theina ala om tho ani eng e man tilo tura nga ila reilo te tali ngak le lok teng alo ti ve thunga ai ranga po chungoi rengin a thu ve le ta a tuklo kho pasal tha phun che wa chun nau te u be ro ule a han ti tuara tlangwal panga chun nai phein pa khu pa chu an hual ta riawa aron nai ber chu pa khu pa chuan a han vai ngal zoka asir lama mi in alo sat let ve ngal sok boka in sat full of in anin vai fuwa a nula hlaulu tuk chu atrap pura akhur zoi mai nakina chuan tlangwal te chuan an boron ta thut mai pakhu pa chuan tlangwal pakhat beka tak alo sat soka ma se che zui man to lovin an bo thlu roka atluk rual chuan pakhat khabe a tak asat le ta soka midang pathum te chuan an bo bet ngal vata an ho tu pasal tha phun che wa chuan a maya tak aron tlove ngal sok boka pakhu pa chu che thei lovin an phur hlom tarenga ma se tuklo wal pani chu ka po chon lovin asat lum man tho mai pasal tha phun che wa chuan nau te u ti khan pakhu pa khalo veng ula kan nula hi buk chunga hian ka han phur hlom ve photange ti in anui vura nula chu buk chunga chuan anam lut noka pasal tha ai thura thu soi alan ang ngota chet lo tur fin fiana om si lo chuan an in soi fel zel ati kha hrenga che thodu lok lo kha ania tuna zet chuan che ta hunta ai nera chuan che ta hune ti na zong chu nga la ai ranga pona ron zui ve ngal zat bok tlangwal pathum pakhu pa veng tu ta chuan mak ti zat hian an lo en renga ai nera chu bu kongka dingin pasal tha in ti velem me che om nem zok sual lui trung tok lekini mo a han ti vin thaka phun seven nula sual tuma abo nok lai chu ding zokin tu chunge mo inia ka thil ti lai mi han ti buingam chuni ti ina bula chem pui banin aron le hoya ala mu ngai lo rol thar than thazet ai nira chu sa thluk top tumin aron vai ngal fura ai nira chu a person zawa phun chewa bok chuan tu tenge in ni kan thu buaya in rol ve turin eng dik nange in nei atile khura ai nira chuan ten om takanula sual lui ituma wang khan telve theina kan nei ani alo ti khawa phun chewa chu meng khup talapa ma se chu tia tlom mai chuan kumpuiling leta alo suang tu thin chil thli wai lo chawa alo thlir deuh nula chong moi han chan le maya arua man na ten om tak ti chiat vek chu a phal ngang lovani nawa kanula ni a kadu du in katiang khoilam khul nge mo in ni le ati chura ai nira chuan khoi khuwa po ni ila pasal tha pa khu pakha chua ula ho ngal wang ro chuti lo chu in nu ni na tuarang alo ti sala phun che wa chuan naw te u he naw hi arak tam riu mai handa thawat te u ati thaka tlangwal pathum te chuan an chem vilik zau zavin an ron pan ngal riawa tlangwal pathum te chu lo ma chonin ai nera le ai ranga te chu an in ring kher mai aron nai ber chu ai ranga chu na sat ngal soka tlangwal po chu na chema lo dang tlewin aron sat let ve ngal soka ai ranga chu asir lama perin aper rol chu na han sat let vele soka chu tlangwal ngong chu abung thela ai ranga che rol chi khan ai nera po che ve ngalin tuklo tlangwal pakhat luwa chuan a chuk sa ngal soka ani pona chema lo in dang tlevin aron sat let ve ngal sok bok tlangwal pakhatin aron sa zom vele ngala wangin ai nera chuan asat let nan ve talawa tlangwal pahni te chuan an ron saron ta sok mai ma se pakhat jok sir lama tang chuan ai neran ron puin tuklo wal pakhat chu asat thule ngal topa
ai nera pon pakhat chu alo thal fel ve chia chutia tlangwal pathum thamlo taka an thal kim tamai chu pasal tha phun chewa chuan ngai dan anei maya khoi kho pasal tha nge in ni ati ngal phonga ai nera chuan khoi kho pasal tha po ni ila itan tang kai na omlo inu nila hlutani chuan nula hne na khan ngai dam dil ngal ro atiram maka ai ranga chuan pa khu pa an phurna alo phel ve mol boka phun chewa chu ngoi wanga nawa tu hne na ma ngai dam kadil ngai hek lo wang idu chu han ti ta che alo ti le cher mai ai nira po chuan ngai dam dil du lo ani chuan kan che po waniang chu ti le sa arul ngala phun chewa chu lo in dang zaya ma se beilet ve na hun anei me lo ani bere siang tling pasal tha pa khu pa chuan ai nira pui tumin a chem riam zet a hum chi ai ranga na lo chel vata puyangai love adu hun a thal theyang alo ti maya a mel rian ngai lo ama ron puitu tlangwal pani te in rin ton zia a mu chuan makati kher mai tu te nge in ni ati mai renga ai ranga chuan lo ngak ri ro ila hremayang ati samle eta ai nera chuan phun che wa chu asat le soka phun che van achema alo in dan na chu ai nera chuan achem la son lovin achem chuan anor ngal roka an chem le chema in dangin an in nor le ta thial mai phun che wa chuan chutia an in nor na lama chuan ai nera kutrang kim lo chu amuta a ai nera en le in makti mel zet hian ameng phok ru a ai nera chuna zeta nam sokin ama chu hnung lama a person zau boka rang zeta in herin atlan chetanul nul mai ai nera po chuan en zui taringota pasal tha ai ranga le pa khu pa po chuan phun che wa che dan chumak ti zetin an thlir liam ve ngota ai ranga chuan engatia atlantang nu ni ati hluta ai nera chuan ka ku trangkim lo hi ayan vunga kamita takmin en la in minam soka atlanta da yani kha angai na ka hebi khlek lo mai alo ti maya siang tling pasal tha pa khu pa chuan e ku tranga kim lo mo khoi mo ka lo en ti in ai nera ku trang kim lo chu a en saka aku ding lam ku jung ta kim lo chu enin khai o in varon kal hadai dai ve pasal tha ai nera ni reng chain ti in ai nera ming chu a rengal nala ai ranga chuan aku trang kim lo awangin ai nera ani ti I hre theyamo alo ti huwa pa khu pa chuan zep thu wa cheng su ai nera pon lo ngai holo la heng la ya chuan ai nera ti le ku trang kim lo ti te chu thu mun reng ai nera hriat ol sam na lo ati tamaya ai nera chuan ani chuan kha tuk lo kho pasal tha khan ai nera kani ti a hreta animo ati vonga siang tling pasal tha pa khu pan buk chunga nula chu buai puin a hne mola ai nera le ai ranga te chu thulut tura somin buk chunga chuan an thulut ve ta a nula chu ala in nit fe ya mei enga a mel an mu chian chuan alo mel thakher mai le nga la ai ranga phei chuan alo en tloka ai nera chuan a ngok zawa siang tling pasal tha pa khu pa chuan henga eng ti tura local nge in ni le nang ni ron lang lo ula kan chanin mai an chan po atluk don lo ni kha in zara nung damala om ve sham kan ni e ati chuara ai ranga chuan eng ti tur ma kan nei than lo ve khol pang jin deuh mai kan ni e nang ni zok in thu kha buai mel riu maya kan nu lai hi khoi kholal khuale tui liang nge mo ani le ati let ve a pa khu pa chuan khomun kan ni e tuklo kho pamin sadliana khi apu ani a jin thoveng tu ra somin anlal fapa tlang lian nen soirem anlo tum hi ani oma kwal thu thang ka hriat vele han hruai tumin ka thok chuaka kan heti zota ani hi alo ti maya ai ranga bok chun silai po ridur dur kha kan hre bok taka nangni la chu silai mang om po in lo om bok silo atile he ho a pa khu pa chu tren sukin niamole ka thok chuak lai hretani kan khuwa tangin helai hi nikhat kal zetani a tukin jing khan khuwa chu sanin helai hi karon ban man ramani a
khang kan mi chim om ho khan chongmoi hi ti luina lalfapa nei tir kha an lo tuma anin na lo du bik hlek silova khua tanga ron tlan chuakin an ron ta a atlan chuangut aya ti in ka hliam an tum ni famiang engwanga ron sai dup nge mo an ni don ni a hlawata nan ti te po ani thei tho boka alo ti le chuara ai hnira lo tong ve in tuklo lal chuan fapa pakhat sang bera chau kha ane mo kan lo tia alo tia pa khu pa chuan ni fapa pakhat chau ane ya tuna tlang liana kan ti hi chu anau zamzo kholal tlang thanga fapa upa jok ani a fapa a thi ta ka chuan tlang liana hi a om puita ani atile ta ai hnira chuan zamzo khua chu kala hrangai hau lo mai engang khuang en ni le alo ti zom zata pa khu pa chuan heng lai kan kho chevela chuan kholian ber an ni ome ral kai theichin po zanga chuang om angin an in chala in zanga khua zetan ni alo ti le ai hnira bok chuan eng po ni se kan kal san to mayang cheu eng tinin om to lo tura nga ila luang takin in khua hriang tling chu in thleng mal don nia ti in a thota hluaya pa khu pa po chuan ni khua wangin za ngai hram se eng tin kan om to em long chumo in zara nungdam kan ni lom thu sei dan tur po kan thiam love in ron le tika kan khua hriang tling in ron pal ngei don nia tin in tangkai puita kin tuklo khua te chuan in be hun an lo nga reng chewa zamzo khowal rual mi zani zet tuklowa an om reng ti kha han hre rengang cheu ati zom zata ai franga chuan che hei I thu sei chuan min va thong ve tuklo khua be kan tum ti chu eng tin nge moi hriat tlat chu ni alo ti bawa pa khu pa chu noi vurin thinglam pasal tha pa ni meu heng chen chena khual pang jin thu vom su in buaina la tlang hriat alo ni bok nen tin zon tur dang om hek lo le alo ti maya ai nera ten bu kan thlen le meu chuan zan lai ar khuan hun om vel ani to tu ma mu lovin an lo la ngak thapa ai ranga chuan an thil mu le hriat te chu kim takin a soi para atopa hriang tlang pasal tha pa khu pa te chu hlau oman ni lo thu in atlepa tuklo khua wal rual zani zet an omani chuan an ni mi som nga emo chau an ni sia tlang wal then khat te le walupa sai chunga te chu an zam ta der mai walupa sai chunga chuan lalpa chu tiang em atam ke ni mi som nga emolek tan chuan mangkhonga in bar ang hlau ani long mo beng tharangai tu le awathom kan let li te mewataman ni sia ati mai renga maselal rang chuan tollo puan zar hnuai aluta thing ser san ngam thiau mi som nga te meu mi pakhat po tuklo wal pani hen thiau kan oma pasal tha te an la om cheu boka engei zam mai ni zam na tur om love an tam zo po le an thinhem tingani mai alom alo ti sam ta atuk zinga kal le tur an ni bok nen an muta diala atuk khu lo war chuan wal rol ten ei relin mata ka tuk chuan an eya tuk chuan ei khama tuk lo kholam panin anin chhir chuak le ta van lai zolani aom lain lal rang chuan naw teu tlai ni tlak rual vela tuk lo khodai kan thleng to mai dona an khodai a chuan ei rel na mi ani don lova heta hian ei relila a thei angin chhun cho ifa kang ukhai tin tlangwal ei rel te khan handu am deuta ula ril tramaral be chu thil ti mi ani don lova zanria turin kem ngal don nia tlangwal te ei rel chungin valu pa te le pasal tha ten ral lo rel tran mai se a thabok ange ti in a han rel ngal zunga tlangwal te chu an che ngal sunga valu pa te le pasal tha te po lal rang chuna nen thingbuk nuaya thing zung thutin an thukwal thapa lal rang chuna chuan eng pia han be nge tha ang ruam man na tha te nei in om karinga ni a han ti chuara an ngoi thapa rang chuna bok chuan an ming mera kowin a han zot den dena ma se ruam man na an nei lo thu in an lo chang zela ai nera azo ve chuan ai nera chu angoi de vunga achil han lem khalin a hmuya han liak hu le te muang ban char hian lalpa anau pang berina rotna han siam chen po hi thil nuam lo tak mai ania
maro chu tu man ruam man na in soi du si lova chuan ka ngai dan ka han tho ve renga nga tuklo khuwa te hi in zali vel zetan ni a maro chu ralbe thero mi som nga emo chau anom to don ani ma se zamzo khuaten an puya wangin zamzo khowal rual mi zani zetan omreng ti kan hriat kha chuti ani chuan mi zani le som nga emolai an om dona kan fin thiam viau nga yang engponi se an mudre laya kan be thaberin ka hria maro chu ralveng anin da ngei dona chu wangin film khur thu hla pasal tha ai hrang anen hian kan local masa anga kan thom hre phak zar turin nunga inron kalve thunga an kholung do thlen kan tum phot don nia tin zanlai ar khuan hun oma I hovin tlangwal som vel tenen lal in lo hup ta ula valu palian thangale valu pa sai chunga ten tlangwal panga ve ruain kholai takatangin kholule khomong lampanin intin halngal bokse midang zongin pasal tha ai hranga hovin zolbu kan hup ve bokanga kan chan pual theu kan ti zo vele lau tual pan khom le ta vekila an lalber kan thu nuaya kan da thei ani chuan tuklo khuwa chu kan thu a om ani to mai don ani maro chu zanlai ar khuang masaber a khuan vele in ring thapila ar khuang panina a khuan vele a rualin che chuak vekila zanlai ar khuan ma in ma ni tran huna theu om kim thap kan tum don nia ati dapa midang te chuan ngun takin an han ngai tu vele tawang wanga a aya ruwa man na thadang phu chuak thei om hek lo le ai nera ruwa man na chu tha an titlang ta viawa chon fak zo chuan ai nera le ai hranga ten ma ruain an kal le ta a sukchen zetani aliam dona chuan tuklo khuwa an hnai to kher mai fe ho an nga ka mi mulo turang hnuaya omin khuwa an ngak thim le tari a khuwa athima leng not ar a khuan thlia nu chuan muang marin lungdo lam an pan ta thama lungdo an thlen chuan eng nu ma le thom ma hriat tur om lovin are tloka phim khur taka khuwa pan chole in nai berlan theina an thlen chuan mani tran mun lam panin an kal rang ta sapa thinglam wal som nga chuang zet te chu zanlai ar khun ma in tuklo kho in then khat nuaya an om thap to a pasal tha ai ranga le ai nira te po tlangwal som thum zet tenen zolbuk bula in then khat nuaya lutin zolbuk chu an hual thap to a zanlai ar khun hun an nai ta mo ti a chuan zolbuk be tur bik te chu an chuak thema zolbuk chu silai nan tin thapa bo bel lama mi som vel tangin chuata tanga mi fartha anom lo nan nuailam veng tur chenin an in ruat thlapa ai nera chu thok lokin zolbuk lam chu apan ta thema zolbuk a chuan alu ta dai mai thom dim zet hian bo bel chu bo liamin tlangwal mutar pu te lulama silai an tun chu a thei anga tam a khom ta ngau mai le thinglam wal te chu tlem hle ma se an in ring tok kher maya tuklo kho ar pachhiar khuan aron khuang ta al mai le thinglam wal rual te tan chuan in ring ro u ti na ani ber ome apani na aron khuang le chi chu in do tran na dar anita pasal tha ai hranga chuan zolbu ka thing fak vom lutin tuklo kho wal rual ten thoin haye in mudu na lama in mang zo do ne a han tilu lunga zolbuk chunga tuklo wal rual te chu an ri ngal luta chu vele thinglam wal somthum rual te silai chu apuak rita dur mai le zolbuk chung chuna tuar teri hian a khatani bera then khat ron tlan chu atum bobel ron bo liam chi ate chu thalfang andong le ngal nola chutia thalfang an don nu lok chuan silai bok ari le ta dur mai tuklo khozolbuk wal rual te chuan silai an han chu ve dona ma se ai nira na lo khom veka wang khan an in zong buina samaya chuti lain silai bokaron rile ta dur maya tuklo wal rual te chu an buai kher mai thinglam wal rual te chu an zolbuk bang kap popin tuklo zolbuk atlang wal te chu an kap lule tanual mai chuti lain tuklo kholai takatang chuan chakle thanglam hoin khuwa alo kang tran me boka zolbuk ka wal rual te chuan chuan tumin thalfangan donga
chua tum lova zolbuk chunga an omin silai puak durin aron den le dot thin boxi awangin karlova athom are ta thiapa pasal tha ai rang le pasal tha ai hniara te chuan zolbuk re duak chu en fia tumin bobel lam chu an pan them thema ma se tu ma chei om lovin are tlok tlok hi ani bere ai hniara chuan amei cher pai chika in zolbuk chunga chuan a han vom kaya midang po chuan an mei cher dep kain tuklo khozol buk tlangwal zani tha zet len na chu mun tina tang an han hal ta lua tuklo kholal in lamakal rang chuan ale tlangwal som te po zan lai ar kuan vele che chuakin tlangwal pathum ral veng a inda in pona an lo oma midang pasari rang chuan a hovin lal in chunga chuan an lu thema mei eng ma aom lo awangin athim kher mai le nga la lal rang chuan chu ahma sabera kalin dap chop tak mevin akalani bere lal in chu alo lian kher mai le nga la chu tiang thim zinga chuan lal in lian zat chunga chuan bo mai lo om tur tak hi ania rang chuan a po in pan na lam tur hre mai lovin a hoi ta mai renga tlangwal pakhat tirin pon lama mei cher an han siama mei cheran ron ken lu me chuan che chang lo le kin anding thapa thim zinga rang chuana kal lui lo kha awan nei kher mai lal in chuat da pin tlangwal som thum rual zat hi an lo mutlar dul mai chuni in thom dim ngai bok phim khur ngai bok mi som thum tha zet te chu pakhat te po an harani vai chuan awaya har ang an ni mai sia an zawaya an lo harani ngat chuan tlangwal som rual le lal rang chuana te chu an nasalo khopang le rang chuana chuan tlangwal ho chu akan thawa khumpui lama panding ngal nala khumpuya thlen don pen ni emochia a om to tia chuan silai aritadur mai le chu vele tuklo wal rual te chu an har ngal veka an har rual rang chuana mei cheran han mungal phei chu an tho ngal suawa rang chuana pon ti thei pakhat chi anei to ti hria in a mei cher the thalokin khumpuya lal thang chi namu hi lai chu abo ngal roka chumi rual chuan akut le lama achem hum chuan thang chi na ngonga chuk tu in chahlekin omani chuan in lal hi athinga lang ativin ngal thaka chuti lain atlangwal hruai te chuan lal in chunga chuan thalfang an lo thla man ve boka tuklo wal panga chu an tlungal topa beile tan tumlai takin lal rang chuan a chuan an lal manga vau betin tuma an chengam talo lava rang chuan a bok chuan in zawai khan thanglam bangkila khan tom khom vek ro a han tile thaka tuklo wal te chuan athu zom lo ngam om hek lo le bangkila chuan anin no tarok roka rang chuan a chuan nu nau zong kha chuak vek ro tile in nu nau an chua fel nu chuan bangchak rula lal thang chi na chu aron chua pui ve ta a lal tuala chuan chuk thla in tuklo wal te po chuan an ron zui chuak ve zel boka chuti lai chuan lal mual kil in tin atang chuan silai keng an ron chuak sapa mi zadon lai an tling tamai lal tuala rang chuan ate chu an hual bet ta thap mai le rang chuan chu a hoi vela tuklo wal rual te chu an lo tlim mur mai sia ai niar ate khan zolbuk an hup thei talo nge zolbuk kha aruak vek zok niang tuklo ho hian engem ruam man na an lo nei reng ani mo atiril ru newa pasal tha phun che walo pen chuakin rang chuan in local don ti hi kan rin lok ani a hei zan ina in ron che chuak tange ya kan rin a in ron che muangin in ron che thakher mai ma se itlangwal te chuan he khuwa tlangwal om zong zong za ve chi an la be ani kan lalpa kha thala inun ka zuang ani lo chuan itlangwal ron hruai te nan hian tuma nungdamin in chuak lowang ati ta cher mai le rang chuan a chuan in siam da vek ro ka soi anga inom lo ani chuan in lal thang chi na te chung hi an mang vekang ati let ve thunga thinglam tlangwal te chuan lal thang chi na fanu rol thar le lal nu te chu an chel bet ve ran boka khuawang kal lai an soi ang main lal tuala wal rual in ep te chu an ngoi thiapa phun chewa bok chuan rang chuan lal khai chu lo ani chuan inaw te nen hian in thi vekang tin tlan chua tum po ni ula kan tam hne lu tuk cheu tlan chuak thein ni lo atile punga
rang chuan chu anui lui uara tuk lo val rual te u siamin da lo ani chuan in lal chung ku te hi an mang vekang khaile tuna the tharo u ti tuarin lal thang chi na kaiza a han tlo ngal zota thang chi na chu a thing thi noka tuk lo val rual te chuan an siam da chu an hre hlom kher mai rang chuan a bok chuan thang chi na ngong chu thi ser hian azai tran ta chuta zet chuan hre hle ma se an lalber tha avau mi awangin an silai le thalte an the thlata sapa chun zom zel tur